Hey, Jcpenney was Des Moines me ania achunga hian hei Christmas naupang ten hlim taka an hman theinan helai room hian ho a ta chuan Salvation Army in naupang tan thil an sema chu tun hi mitam takin an dong to a an la meka an in tlar mek boka hei Jcpenney building ania helai hi rangkatsak chi hrang zorna ania helai hi in chung in huai chhuak na ania in huai hian naupang in fiam na te oma chuan helai hi thawmhnaw chi hrang an zuara helai hian function lian tak te pawh awm ve a helai hi Jcpenney dawr an thawmhnaw naupang atanga pui tling a chung leh hnuai hi Jcpenney dawr hi ania thawmhnaw a tlawm ma an thing sur thina helam mi hi restroom in thiarna ania naute hute me firna lampang te ania chuan helai hi tui in kho tha a ri ser te hi ania hei hi helai hi leaf a chuan chho thei boka he leaf oma chuan khungku naupang lawm engemaw ania helai hian function an nei chuan helai hi an tingkuala naupang hlim lop engemaw ang chi te helai hian an tha an dah teuh zela hei hi Jcpenney chu ania hei hi a chung lam an tilang nge kian chhuna chuan me eng le tuk ngai loin ti hian helai vel taki chu a eng thukhop mai chuan hei hi thingkung pangai tak te le thingkung lem te an ni a helai hi customer service mi kal te ko mu tu le engemaw an duty ve thina lai hian ei im te a oma thil chi hrang chapal tlawm tak te na oma helai hun hi naupang in fiamna a awm bawk kan tih ang khan a nuam khawp mai a dawr amarawh chu dawr tam tak hi a ruak tawh a hawh tu nei lovin an awm mek a hei hi poisa thuna in malis tirna ani boka ti hian a duh tan poisa peka in malis tir thei mai ani hei hi dawr lian awmna hmun thil tlawmna hmun pakhat chu ani a ti hianin Christmas an chei thina kumin hi an la chei mia lowa khai Christmas hian an la chei mia lo ti la helai hian tle ser te chun siama an la chei le tuk lowa hei hi in me tirna te a oma chuan hemin nuai le a hianin ei in zorna te le silai engemaw zorna te hemin nuai le a khu hian ala omani helai hi Jcpenney in luhna tak chu ani a helam hi pizza dawr oma pizza order theia a chunga ei thei boka hei hi was Des Moines hmun ani a sawng saw US cellular te Goodwill te Hy-V dawr te ani a helai hi alai li khawp mai a motor tlan sur mai a saw hemi piah lawkah hian highway a luh theia saw lai in sang lo lang bul hem saw mi thlem hma sawn
highway จานอมอันนี้